in ngai thlak tran ma in khongai takin like button khamin lo me sak ula kalom via wang chuan lo comment thin tur le in rem chan angamin lo share sak thin turin ka ngen chewa la subscribe lo te lo subscribe vek turin ka ngen a cheu cross bula chuan ziak tu zik pui pa tun khovel in do pui nu nung zok in zoram mi pui ron thon mang an don vel lai khan pastor tlang khu ma chuan pathian a ring tlata an chung ko hlim na le zoram thamwan na chu engkong e motal chuan che chuang in a ring tlat lo chu wangin a fapa nei chun lal so ma chu adu na anga ta hruaya tum tlata a fapa lal so ma chu har sa ti tak chungin Shillong Government High School a le kha azir tira ma se ma lal so ma chu lo fel ve e ma wangin scholarship thlatin cheng so mala a chuti lai chuan high school nau pang khosak nan chuan thlatin chenga lo liam thon belangai lo chenga chutle mi ti hle po ni mai thei ma se chuti lai chuan Mizoram mi khosa thei ber pol chiar te po in thil lo lama an ngai lova pastor chung ko bok bor chom tu tan phei chuan thingrema tanga han lak chwa chang po hian kut khur dar dar khopalek hi ngai thin ani khosak te har sat thin em awangin pastor tlang khu ma chuan ma ringot phei chuan a zo lova laina le then rual tha te phung bomin a zo ve ram ram ani pastor tlang khu ma chuan a fapata na o ber chu doctor na ani a ni na sang ani mai wang ani lova lalso ma chu pastor fapa ani awangin ti dam na na chu a tho ngei tur ni in a hretlata chu wangin lalso man metric a han pass ve po in sipai commission na han dil ve mai atuma pastor tlang khu ma chuan a oi tlat lova chuti lai chuan sipai commission na chu na o om ber le lar berani a afarnu te po chuan chu an o pui berani an uniform te moya an nuna nuamin sarkara an tlatluma chutiang an o zia thuan han soi chang po hian pastor tlang khu ma chuan e sipai officer chu ni love a ka pathian arong ka bol arong nge hi som te chuan bol ve ro se chu pathian rong bol na a chuan ti dam na hi aro pui berani atitlata amitla in lal so ma chu doctor korfuala han hak tir china ngai thlak na dot ngonga a han bata khongai na mel pu in mire theite te dam lo te chu han en tir chin vela chu na nge chuan i swa na tho a ang tlatina sha a tin i swa an chu pastor tlang khu matan chuan a ang theya om lo lalso ma ero chuan a pa thu chu a thata wang le a ro puya wang ni chuang hlek lovin a pa a hlau hlia thu ani awang chawina zom lo ngam lova king commission officer han ni a akalna pianga mi chi bai buk le ngai san ni han hlo chu a chak hle a ma sia pai na rem ti tlat lawa wangin ti lui tum na ril ru chu pulem lova tin le khathiam thei takalo ni hlawa wangin medical school a kalpo chu hnial lem lo aparil ru chuan chu ti takin pathian chu hnain choi moi chu chak ma che lalso maril ruwa chuan chu ti te chiama in pumpek na chu om chuang lova nun nom na le mei che du om na han lom vel te chu ama rual pui tlangwal dang ang bokin a chaka angai dan chuan mi pa te po zirtir tu emo babu emo dorka emo an ni angin apa po pastor ani ve maya chu anna ani a pathianin eng tura ko big ni inangai shan palo chu wangin a school kal lai po in hostel che vela kha si thing te chu arem chan chuan a ru ve maya dorkai thil tlere te chu a thian te nen anin hlia tel tela anei tu pa le lam hoilai nan hum hong maya chon school nin omzwal ni te chuan hun in thla kara zirtir tudang lo lu ma in tukvera azwang chhuaka arem chan na lam lama akal ve maya gorkhali zinga palai hol han the thalve thok chang po nei zeu zewa nung chang moi le za om put reng bik chu ati turni in a hrete chiam bik lo chutianga thil ti emo a om dani mo chu hria se chuan apa chu tong train pathian ma a akunanga afapa aswal na chungai dam turin trap chungina tong trai hia limoni ang ma sia pa po ina shelova a beng thlen turin a thian te tu ma an kam tam te chiam boxi lova chu wangin pastor tlang khu ma chuan afapa ta namal som na adil po a in thlashung te chiam lo chu pastor tlang khu mate pa fa chan chin pa fa in ang lo tak in za ton ang reng taksi in thunun na le in khwa khir na awanga in lungrwal ang reng taksi chu anni
lal soma metric exam zo chu zo rama lo chuang chhuaka thenrua zinga chuan moi hoya kati thate chiam lo han ti fiam bok ma se a exam na chung changa chuan a zam lo hle a chu wangin a tlei rol ril ru hlim na le nom na chu chok buai tu om lovina du ang takin a mang theya cholni tinin chung ko tong traina a bible chiar turin an ruata sunday school a zirtir tuwa an ruata ma se aril rualian ber chu an veng nula mel tha than chingi ani chu nula le tlangwa zinga chuan hairual lovin langma se pastor tlang khu ma chuan nula le tlangwal ti chu hre phak lova laso manu chuan hre thoi deuh viai ma se thutaka angai lova apasal phei chu hria tir du chuang lo an fapa ming ko nei thinglung khonga an en kolani awangin bungro thaduat takin an duata amai ro chu lal so ma chu zan tin a leng chuaka chu ngot phei chu eng huwa ma an ngai lova tlangwal te chu an len chua nak lova ti chuan lal so ma chu a thian pa wal upa deng liana mi zong in padenga an ti nen chuan an leng chuak thina thimhlima chuan han kwal vel thin ma se an top na an len reina ber chu than chingi te in chu ni than chingi nu le pa chuan lal so ma chu ti te chiam chuan an uk sak lova an humo te chiam bok hek lova amai ro chu padenga chu kom no man ti ve a ani pati ti thiam thutak le fiam thu amoi to ka kar che thiam alo ni in mi mit mei ena ti dan thiam wal upa fing alo ni a chu wangin a fiam thu a han nui bok chang po an nga thin chu ti taka padenga an rina wang chuan than chingi nu le pa po chuan padenga le lal so ma lo leng chu an ngai mo ran pa hlek lova an fanu chu ven nga ya an ruat hek lo ma se hun taka hi chuan padenga chuan lal so ma le than chingi in kom chu kian san hun hi hre thina ti chuan mual pho hlek lovin thlamuang takin duang to ka in kom na hun hi chuan nei le zeu thina ni achang chuan cholni tlai hun ola te hian an leng hova khoya po kal se padenga chu tel ve zela chutiang tum te chuan atua te tan ve po khovel te chuan rong thar an ron in thuama vandum po le ni eng rong te chu moi dang lambi ka thlifim le boruak te chuan thu cha ro pui mangai na thu an shila thingzar te chuan hlamoi dang lam takan sa thina ni lal so male than chingi in mangai na chu khonula le tlangwal te chuan an hai lova nau pante ta lo in kop chowa school mun khat biak in mun khat a loi thin sunday school a po pol khat zai pola po lo tel dun kum khwa an ni a nula tlangwalan hria ta tanga mi en bik tu man thik enemo tlak khal tum enemon omlo amai ro chu tia ka han soya wanga langte lura in ta nei chun ni hlek lova mit fing ta na hria thiam thei kho hoi lem lo tan chuan nula le tlangwal satlia mai chuan ni cholni zan khat chu an dan pa ngain padeng ane nan pathumin anin khoma anin khom bang chu thla a en ema wangin lamlian dunga chuan muang changin an leng kwal vela khwa chu lum nuam hle a midang reng po chu zandang ai chuan engi motakan ti a andang lam veka tlangwal dang te po lamlian dunga chuan per khwang ne nan zaya kangai long khwari zamwal liam hnu te ai non par sira ka bel lai hianin kabang thin sen lai na wang ka tra na ngai lung run tanga ka pom lain antia kholai an fanga an hlasak le an zai chu amoi ema wangin mitam tak chuan an ngai thadu hle a ko than upa ril ruthiang lim tak te po chuan an wang lai ni te an ngai pha a chiao hiar pe deu te la in an deu sona tunlai nula le tlangwal nun bol hlo to zia tilang chiang tua an pua mi zong in thil pa nga ya chuan an ruat lo ni turani tin lal so male than chingi chu mi zong a in an hlimbi ka chu soi kher lo ma se an hui mel le mit menga chuan an in hreton em a than chingi te in an wathleng chu an ina chuan nu pakhat lo lenga ama chungo deu thau lu tok lo upalam mel pulek lek to han en mai po ami nei nung nu ti hriat tak hi ni a chu nu wang chuan than chingi nu le pa po chumi zan chuan anin khom lo ni a than chingi lo lut chu tong kam thlum em hian lo bia a than chingi chuan ami hriat ngai mi po ni lo wangin makati dewa
ma se anu le pa ti ne na an han in biak da na tang chuan kum khwa alo in she thang fo to thin an ni ti chu langa chung tlangwal rual zai thiam tak tak te po chu than chi ngi te ina chuan an lo lut ve a mitin chuan zain va thiam ve an lo ti thewa an ni tlangwal rual chuan than chi ngi te in leng nu chu an ngai sak te chiam lova pade ngai ro chuan lo chin chhia rukia wa thil engi motak soya nei ani ti a ring tlata ma se mi dang chuan an lem lo awangin ama pade nga ho chuan komchar thla enga chuan an thu a la chuak thar moi tak tak chu an sa a chunglai chulung len hun indo thu thang le pasal tha chan chin mi van nei le mi khongai thlak te chan chin mi zong zong in an ngai thlak nin ngai lo hun ani than chi ngi chuan a in leng te chu ser thaka so saka khwa theng thonwa min thlifim te chu tle heu hewa hlim takin anin kom zan khwa a chuti chung zong chuan than chi ngi nu le pa chuan an in leng nu chu an thut chil tlata thupui fun takin an ti ti a engi an soi ro tu manan shelo tin shia tumin tu manan uk sak lem lo boka amai ro chu thuzam ral mai tur chi ozong an lo soi lova an thu soi chu tlangwal leng khom ho tan takalo poimo a chunu chu subidar lal zar liana nu ni a afapa zar liana tan chuan than chi ngi chu angai vena lo ni a chu than chi ngi nu le pa chuan an lo beng war riau maya an chung kwa an nei nungin an changtlung si a chu ba ka an then rwal hlui te an lo ni a an fanua tan chuan an iai lo hle a chumi zan chuan thu an soi thui hle a atop thlengan in rem dan tur te lam an soya chutia an ruat fel diam nu chuan dan angin palayan ron tir chawa chumi thulal so mana han ria ero chu athina khei ngei mai a om reng reng anuam theilawa ti ngai na wa ka she si lo than chi ngi chu aril ru chung ril taka chuan a riak tlata engti zai ma arel thei talawa than chi ngi po chuan a du lo hle maya a mel riat lo nu le pa thu ani awanga han nei ngot mai chu a mol thlakin atun lai mi ti om lo hle in a ria a anu le pa thu po hnial lui el tianga ma se pa chuan a tum em awangin a lai rila tak chuan a thla phang dewani chumi cholkar zan khat chu zar lian ate palai chu an lo leng nge ya than chi ngi chu rem sabyakin an ron bia a chu chuan than chi ngi chu run em maya chuta chuan an palai te ma a chuan than chi ngi chuan zar liana adu lo zia chu soi chiang ta a adu lo na chan pakhat chu lanulat ri adu a chu ba ka apani na a chuan zar liana te ang mile khathiam po ni hleilo te chu alo tum lo reng reng ani ti asoya ma se pa chuan than chi ngi thu chu angai thalo reng renga zar liana palai te po chuan zol do deu zokin nau pan lai zongin thil tha hi kan hrengai lova ma se mel in du na mai te chu reilo te a ral le mai ani ti thu chuan soya chu wangin chu mi zan ngei chuan thu chu ti to pan tum tlata ati pon ti top tange ya an mabak chu man le mual thu le anin nei nia alom dan tu ringot chuan soya palai hon nu chuan than chi ngi chuan apa hne na chuan zar liana neya tum lo thu chu soi le a mi hetiang lekha po thiam lo mi nei nung chapo si te chu kum kho pasalatan chuan an rit lutuk do na lom atia anu le pa hne na chuan adu lo mi hring hne na chuan tir lui lo turin trap zoi zoi na nge na ma se pa thiam na nei sang vak bik lo chuan angai thiam der lova zar lian te tluk te chu kum za po dam la i mu hlei lo nge hetiang tlangwal fel chem sen pai hausa si te chu keini han nol ngam chi tu rem ni aza point zaklom ni atiriau maya in a han ti chan po than chi ngi chu nu chuan khongai dewa hriat wang ani a ma se chutia pasalin tana han kho chuan than chi ngi nu po chuan a fanu chu tan pui ngam ozong lova ani takasin boite ipa thu chu zom mai ro heng lal so mati hian iril ruan ti buaya niange anni te chu enge anni don po hria talani lova chu ba ka apa so na du don chem ni lal so mala apa ma a chuan kel no pot luk si lo atia than chi ngi pa tai vela chuan e heng te chu soin soi su ka du hlek lawania apa la kum khwa a ka hria than mi chapo muya thlum ril rukha pastor in du ni so atita chiam maya
chu ta tang chuan than chi ngi chuan anu le pa chuan hne don lawani ti a hreta a aril ru chuan ar bawa zong tan ta ni chu ba ka lal so mate chung chan chin chu ti taka a che zonga apa ina soi chu aril ru ana mai ni lovin azak pa a pastor tlang khoma fel zia le mi hawa thiam zia te chu akhwa mai ni lo abial puma mi hria ta ni a ako shan en kol dan te chu abial mai ni lovin aram puma en ton tla ka ngai ani hiala enga tinge chu ti taka tu na an soi chhiat tak tun ma kha zong po a soi ngai si lo an tluk lo deuh wang ani mai lo mo atiril ru a eng po ni se chu ti la ya apa thu soi chu tu man hri to lo se adu ngot mai ti chuan lung che takin a tapa anu hne na chuan kanu kadu lo ti luina chuan min tir lui su atia anu chuan ngoi rengin a pom ringota apai ro chuan le lama hoya ama hria tok lek chuan mi a ma ni ta na tha tur po hre hleilo atia ma se ril runat lai tak chuan ani po chuan engma soidu bik lova tin nei tira tum chu thul chuang hlek lova chumi hnu chol ni le chuan lal soma Sunday school bang chu ina oma len zai po arel lo apin dana chuan le khabua chhiara chutia ama ani lenga om chu tum ril ru a chuti lai tak chuan no pang pakhat hian usom upadengan local te se ti inaron kova lal soma chu kal ngala padenga te ina vathlen chuan tu ma midangan lo om lova padenga chu thut na pindana chuan lo thua lal soma lo lu chuan a tho po tho chuang lovin ka pindana khan lut ro alo ti ringota lal soma chuan a ko chan chu hre ngal maya padenga pindan puan zar chu han kewa than chi ngi chu lo thua lal soma chuan ngoi rengin thut thleng chu pot sona than chi ngi ma a chia chuan a ma zong in a thua enge in chan chin ni ta ti ina zota than chi ngi chuan a ma ya doma o kaning lutuk chan chin engma danga om theilo engtia ti tur nge ni ang kamang ang lutuk ani atia lal so ma chu han ngoi wangwanga an lo leng le to em ati ringota chu bak chu soi tur wa ka shebik lawani oi keizong kaning lutuk thu top ngot soi tumin an local chena ma se kala tang tlata I chan chin ka hre thei si lo I lo leng bok si lo eng tin nge ni ang a han ti le a lal so ma chuan a han en wangwanga than chi ngi ban chu la a kut hnung lam no nem tak chu bianga chuan a han nem bela ani chi ngi zarlian hi nei lo la min ngak pe yanga mo a han ti ringota than chi ngi lung chu oi hle a oi lal som enga tinge chu tiang te min zo tak min ring hlelem ni nge mi ban sani tum ta em ni atia lal so ma po chuan a zo na chu dik lawani ti chu hre ngala ama le ma chu in sit hle a han in ngai twa wangwanga ban san che katum lo ma se zo na ho tak in zo non le thin hi anga yani ita na har salu tukang ti hi ka hlawa kan pani in har sat na kan to kani itan pasal nei lawa har sa to ang hian katan nu pui nei ma ya har sa ni chu chu enga tingei hria thiam lo kanu le pa te khosada na tang hian a rei lo bera po kumli chu zir le turin min la do ni a chu chu kei po in tul katia kanin nei don phei chuan a tul hlei hleya chu ti chung zong nangin na min lo ngak tur chu iwan nei na tur te hi ka ti chiat sakang che ti ka hlawani min nga pe do ni ro chuan kei chuan ka du che ni atia than chi ngi chuan lal so ma chungun takina ena atan za a hun to lo ti a hria a chu wangin a ril ru chung rila thu to phrila tumani lal som ka hmangai che ti ringem atia lal so ma chuan I hmangai na ka ring hlel ngai lawasin a han tia chuti ni chuan hmangai na chuan engki mangai dam thin ti ringa mo atia lal so ma chuan soi zel ro a lo tia I ringem lal som a han ti le ngata ringe than ching enga nge chutiang min zo atia irin chuan mangai na chuan engki mangai dam thina ni ti hria alom lal som mi ban sani tumani lo mo a han ti le a lal som po in thu top so ya tul to ani ti hria a pe he la tum to lo than ching ban san che ka tum lo ma se chu a ya poimo zok chu ban san che ka tum emo tum lo emo ke ya du thu hian kong rawa suwak lo mai the inu le pa hian zar liana an tuma chu chu kadang zo do nim ni atia
chuti lai tak chuan than chingi naw than ku nga chuan pon atangin upadeng than chingi omem aron tia than chingi chuan oi keizong a hre om lutuk atia lalsom chu poma lalsom ita amin siam du chuan ka in pe reng idu hun huna ni mai atia ti chuan anin fo pa than chingi chu chuak ta a than ku nga chu ina chuan alo lota than ching ka pa ten lo horo sen ti atia than chingi chuak pa chuan ka du lo atia ma se in lampan chuan a hong ta thowa than ku nga chu ho ve tamai lo chuan in chunga alo lut zela padenga khumpin dan puan zar chu kewa azubi khera lalso ma thu chu zumu a ngoi rengin a let le ta a chumi zana tang chuan than chingi chu chung te chuan arven takin an veng ta a atan wa chwa reng reng chu theina thei talawani than ku nga chuan than chingi chu lalso mane nan lo om don la ya wa pho kani ti chu soini ngei turani apa chuan than chingi chu wa ka tuma atin uai uaya inu le ipa mi ti mual phawi tumani mo kan thu han oi lote I chak lawang atia chumi zan chuan padenga chu kowa a hau ne ka padeng kan lo rin te lul chenen keima ni do zong ni lo khosa ni mo atia padenga meu po tong lo khopin soitor le an na tur chu sia a lalso male than chingi in mu fal chu tu man shelo ma se ama putai vela an hla tang chuan then om khoveng ten an lo sia a karlova chuan a khokha in a khatta a tui choina a te thing phurna a te dor pui kal konga te khola ya le mun tin renga chuan nula le tlangwal ho a nu ho hlei hlei chuan an soi mur mur ani tangota a khokha in a khata ti chuan pastor tlang khu mate nu pa po chuan an lo she ve ta a pastor tlang khu man chu thu thanga hriat zan chuan lalso male nu chu mutna pindana ko luta lalso ma chu zil hau ta a somte ka chhuan te lul chenen engti ziange thu thang moi lo tak ka lo hriat tak le tai vela fanu than chingi pasal nei tora ti buai ti in mi zong zong in an soi tak che hi pastor tlang khuma fapa in mi in nei tora ti buai ti thana han thang chu awaza thlak te lul em a han ti nem duai maya pastor tlang khuma chu thina urna sat po le atong nem maya ni ti chu abiala shelo pon om lawange ti tla kani a chutialal so mana pa zil hauna thu chang khak maya han sia chu azak lutuk le thin urti ngai na shelo chu a thut muna han thi ngal ngot mai chu cha ka apa thin ur to chu ate te atangin chan mi ani lo ti a sia a chu ba ka han chan em mi po ni in a shelo chu wangin angai zong than chingi chu ata a siam don lawani ti a sheta a han tum po ni se asot chuang don lawani ti chu hai lo pastor tlang khu ma chuan heti hiana han ti zuya tai vela hi ila shelawani mai theya kumkhwa in kan laina ani ngai lawani alanga pau chuan a thavia wa mi za der po thiam takani ma se thin lung lama hiana khatlat maya then om khoveng I chik mi ani a han tia chu mewa han soi chu apa thuani wang wangin lalso ma chuan a oi lo a chhani ro chu chang lo chhana ne ina en po en ngam meu lawa bangkil lama hoi tlata atopa chuan anu chuan ni e engki ma tha ang somte chu thu oi theita kani a hau po ngai lo alo tia anu tho chuan a ril ro chu nem deuh huaya anu vek chuan helai chang hi ka han chia range nau pangte u lalpa a chuan in no le in pa te thu zom ro u chu thil dikani si a inu le ipa choi moi ro chu thu pek tiam nei ma saberani chu ti chuan ita na tha anga leya hiani dam rei bokang ti hi a han tia lalso ma chu han ena hei hi bible thoni nu le pa chuan kan khongai em chewa in ta na thalo thil engma kan ti ngai lo in ta na tha ngot ngai to in tun hi kan thleng ani a nu le pa thu zom tu tan chuan thil chhia a om lo mi van duai te chan chin in chuye ro chuan atlang pui thu in nu le pa thu oi ngai lo mi an ni du via wani tin bible ina soya nu le pa thu zom tu te chu adam po andam re ani atia tin som te pa tan po hi ka han chia range nang ni pa te o in fa te ti thin ur su ula
lalpa thunun na a le zil na a chuan enkol zawk ro u ati hei hi nu le pa te chuan kan ti tur ani lalpa thunun na le zil na a fa te enkol hi atia ti chuan a tong traya swal le to lo turin a fa pa lal so ma chu an chwa ta a chul ni le chuan biakin banga chuan le kha lo in tara chu chulal so ma chuan a han chiara ti hian thu a lo chuanga jun ni ni sang khat zakwa somli pathum ni lai ni hian subidar lal zar lian le nula than chi ngi chuan christian ko shandan angin in neyan tum ti in lal so ma thin na lung oi lo chuan chal tua ya chai la ya ni zol siali kan labang chiang lavelung len chu tia han po thlak hi cha ka ma se sir kil ding lam panga chuan apa minga lo chuang ve sia chu ta tang chuan a be sei na zong zong a bova than chi ngi mu le po chu tum to lo nima sela than chi ngi mi ta han ni mai tur chu angai tua in aril ruan na lo thei lova alai rila chuan na ngoi ngoi mai ani chung lai ni te chuan ni danga ang lova kovel moyati na zong zong te po chu chul deu nu phia na sia a nula le tlangwal han nui ri hom hom a sia te hian makati a mangai chuti mai a then po la in rin lo nun par tla na rei tak la len pu ya lo be sei thin a to pa chuan ma ta ngei tura adu thu sam a lo thli ril ruk reng midang ta han ni tor le mi to na han chul tur chu angai ngam mol lawani kumsul vei khwarei chang thei takang mo mangai partlan suilung kan rual lain chen na len kol ni chhuakin a moi lo kumsul vei khwarei a chan ne in an ti lai hun zong zong te chu mu mangan chang don ta niang mo aril runa chu tu manan ria thiam pui lova padenga chau chuan a tor na chu ria thiam puya chu wang chuan padenga bula om chu ni dang a in nuama ti le zwala achang chuan ton mang mo la chang tur hi kadonin thin la yana zarwa yang a hlim lai ni in sakmel par loma nawang nui ve lai ni in samang then ni a her le si thin ti hla te chu trap zoi zoi in a per khwang nen chuan a han sa thina achang chuan a ngai tua na waya a thir sha le mu te po atak tak ani a shelo a hladu ber pakhat ngai tua po ngai tua that ngam lo chu sakmela zong kan in di nge kadil ngam lo ngur choi ni ariang wal ka cha na tur rengan ipiang khwanu hwalin ti hi ni o voi khat dam mana ma ni do tak mai tong lova han nun tluan chwa thak mai chu khovel run thlak na takawani em than chi ngi mela chuan be sei na ni eng lom om taka mu thina mi pui tam tak rimur mur zinga po voi khat chau than chi ngi o han lang viai te hi a she thei em ema a mel enga chuan khovel te hi moi zwal thina ni chuak le tlai ni tla eng te hi rong dang lam takin anin thuam thin chung lom na ni mangai na le be sei na in ko panun nom na lo be sei ve na ni chu atla don ta ani tlai tla enga ma ten ka don changin ka hai nem mo ariang kan nun hi ma se nang to changin nui moi mi u lom lo hian wala ka nui le thin ti hla an lom na ber chu atan tra hla ani don ta ni nui moi mi u than chi ngi po chu anu le pa chuan lal so ma mulo turin thei pato pinan khwa khira padenga kompon phal lo mai ni lovin padenga thleng thleng chuan an vau ti ti deuh reng maya ti chuan an thin na chu atu ve ve po chuan in chok ton na tura in riat pui ton lovin pai dai an tum ve ve ta ani ni danga chuan zan khat mai in mu lo te po hi harzan ti thina tuna chuan kumkhwa in then len turin an ril ru an pua cha ta a chu mol chuna an ti tin pastor tlang khu mate no pa po chuan padenga poimo na chun ria a an fa paril runa chu a hluar zong lak pui lo turin an cha tong tonga padenga po chuan rin om tak le lainat takin lal so ma chu kom thina voi khate ro chu lo thei lo na wangin padenga chuan lal so ma chu le kha ron pe a chu chu than chi ngin ama kut nge ya hlan chong le tura aron pe kani lal so man chu le kha han hong chu hei hi lo chuanga kadu ber lal som kan om dan tur chu awamak ta em
nang ne na kum khwa om dun tura kalo be sei thin lain ka nga ka clear lok thin nang ne na om dun chu mumang ang maya ral tur ani ta mo hemi ka ngai tua hian lal som na ka ti om dan po ka thiam theilo lal som nang kal sana midang rong ka han bol tur chu eng thil ti theina in nge min puise ka ti nang chu tiang chin riat lawatan chuan ka in pe thei mol lo tor rual lovin min wawa an thu oi lawila eng angin nge min ngai sak don po ka she si lo lal som nang ma nga in zan tin ka tap thina i kholai leng te tal mu pal be sein ka hoi thina ma se nang la chu i re wang mai sia karil runa tuar lo hian ka chawang ti hi ka hlau thina ni tin englai po in nang ma ngai tua lo chuan ko om ngai lova i thalak ringot ka ta puina te hi avarei ta em lung ka chhir enga ton po ka lo ton kum tluang lung len na chang chhol min ban ti la te hi ka ta na phwa alo ni mo o lal som voi khat chau tal ibula han om le a i tong ri chau tal han hriat le ka wachak em hi kan om dan turani chuan ke yatan zong khovel hi top ta ni khongai takin min han hre reng fo thi nang che o thu nei na le dan hnuai chha in ka taksa chu ka du lo mi hring hne na khen be in om ma se ka hmangai na ril ru tu ma thunun lo tur chu ikianga a om rengang ke chuan dam chungin ka hmangai yang chia i ming dam chunga ta pui hi ka zak lawang kan lo in tender hian thin lung zong anange ma se kan tum van nuama khian in to le kan be se van rama po lal som inupui ni hi ka in chuan na ber turani o ka thin lai run lutuk tu chu kani si lo tur hi ni mangtha dam takin lal som mangtha ril ruwa re thei i mangai thin than chingi chu le kha lal som ana han chiar chu angoi ringa kalome ude ngatia adan pa ngai anglo takin padenga po leng ri tura som lovin ama ina khumpin dana chuan alu santa a khumlua chuan alu khamhlang kaya chuming hen chan chuan a thu ona amit tui kara chuan thanchingi le kha chu han chiar non le thina chutatang chuan zan khwa ina chuak le talova mutpo amulo anin nei ni chu lo thleng tange ya engma boina om lovin engkim tluang takina kala lalzar lian ate chung an nei nung boka thanchi ngi pa putai velala alo duai lo akhomi pui chu an rai hne hle mai mi te chuan in nei ka hria ta chuan ala ro pui ber o me an ti hiala lal so mai ro chu in nei na a chuan alang lova ma se padenga kuta lom pui na thil pe ka thona chumi thanchi ngi na handong chu apasal po za zo lo amit tuya tlata zoi zoya achan le awang te chu hai hek lo ma se zar lian chuan engtin ma ti lo hun lo kal zela lal so ma po ril ro le taksa a alo pui tling le zwala azir na mun Dibrugarh Medical School a chuan hun ol le chol po nei lo khopin azira chuwang chuan exam na pianga pakhat na ni zata an zir tir tu te po chuan an chuang hle a ani chu MBBS zir tlak ngei ni in an hria a MBBS chu ti lai zo rama chuan thil ti theilo tluka ngai alani atoi zong in soi mai la kumli la ya zir nu chuan tluang takin le zo takin LMP chu pasa azir zo lo hong chu apa chuan a chuang em a lom thu soinan bong pa atala aril ru chuan tuna chuan som te chuan ti dam na na chu thok thei don ta then le rual po in mi pa ngai enin min en ve thei to ang atia tin apa be sei ang le du thu sam ang takin apa san lom ni chuan shilong atangin thir hrui lo thlenga lal so ma chumi zo rama ngei thok ngal turin an ron ruata lal so man sarkar na zom ni chuan apa chuan lal so ma chu anu nen adan pa nga in mut na pin dana a ko fala apa chuan pui thu takin heile som te pathian khongai na ini lo hlo tling ta chu ni a tuna chuan karil ruha na zong chu lalpa chuan min chok ta ani ama ero chu nang chuan phurit phur tori la neya chu hei hi ni i high school kal lai tang to khan thin rual tha lai chin u le naw te hne na tangin poisa ka ba mal mala
nimin pia kan ruai the na thleng khan ba veka kan ti ani tuna hian lalpa sum ka kuta om kan man te nen veka chiarin tangka sang khat le zathum le somnga pasari chia chia ka ba ani tangka somnga chau hlo in chung ko hetiang enkol chung sia chu tiang zat zat tangka ka ba chu mihring dana chuan thil thiang ani lawani ma se lalpa khongai na in ila puitlinga nga ila rol thei vekang chu ti in mai mit chingin hetiang thil hi ka ti ani chu chu lalpa chuan mala soma tuna hian thil thiang lo kan ti chu thianga min chan sak don ta ni in ka hria a chu wangin he leiba hi irul zo ma chuan i taksa le ril runom na izona thiang lawang chu lalpa a rong ka bol thina rong chu idam chunga i bol le turani ti hria ang che pathian hre rengini na chu thokla ho tu te thu oila i chunga ro rel tu tora pathian ron tir an ni awangin i hne na mi re theyemo miliani mo dam lo lo kal reng reng chu pathian ron tiran ni ti hria ang che ro puina dang zong zong aya he ti dam na ita na ka du na chan po hi chu chu ni mi fa te chuan khovel par chu ro se keini pa fa e ro chuan a rong kan bol thin lal pa rong chau hi kan bol zel turani atia ti chuan pui thu takina tong traya lom thu soya an chung ko in khom chu an bang ta a lal so ma chuan na thar tho chu nuam po ti viawa damlo en kol konga te anhwaya na thok howa en kol dan konga te le pon lam mi pui van tlang lo chon chung changa po mi fakakai hle a ama mi malmi zia shim shima thata wangin atlang pui thuwa mi ngai san hlo ani tin chutia mi fakna thom te po chu reilo te a anu le apa benga lo thlenga pastor tlang khu mate nu pa chu an lom hle a ka soito angin lal so ma that na tak chu apa angin pathiana in ngat ve lo ma se apa thu hi nial ngai lawa ale khazirna na apa in chu ti takale ya lo ba e ro chu alo she chiang ngai lawa ma se tangka zani le somnga la ya hlo awangin apa le ba rul chu hu phur lawa anu le pa hlut ziai ro chu ria chian pha ama po chu an tan le ya hludon ani ti po in ria chwa tira tuna chuan pastor tlang khu mate nu pa po an chal lang ta hle a milian pui pui pisaba bu le ho tu lian te po inan za der ve ta hle a fanu nei molin an be tha ma se lal so manu chu mi zo nu ngota chuan nu fing takani ve a afa pa nei om tok mi sang lutuk lo rwal pol thiam lekha po koi ni khatria chu zong aya ngai poimo jok chu nula sa kho ngai na christian sa kho inzir tir na dan ang taka seilian ani lalso ma chu ka soito angin milian tak tak tun malama an kom phak ngai lo fanu nei no tak tak ten an pak hle a cho ia som tu po mu ol lova chu tiang ka ra te chuan anu chuan nula duk dak mang lo te khan an lo zia lung le ngang ti a hlau hle a an nu pa chuan lalso ma khosa zia chuan mel ru deu renga lalso ma chuan anu le paril ru chu hria a angai mo riau thunga an thu chu om tok zom chu tum ngei taka ma se anunan lo lu thuk lutuk chu du lova nupui lam tur chung chang an han soi pui te chuan a chang thadu mang lo nula chu tlangwal tan chuan an tama han rim fiam te po nga a ma se lung tluk na tak chu mulem lova adik chia in than ching ine nan in thena tang kha chuan ril ro taka nula ngai twa hi nei tangai lawani chu ba ka ama lo upat ve to wangin atlei rol zat na te po lo re ve to a kumsom ni le pangami han ni chuan awal upato lo len lek lek to a voi kha chu aizo la zong hria leng ti ti dewa chu wang chuan mitin mai banzai turin damdoi inan kal zut zut thina chunglai chuan public health lampo dr babu te kutala om veka tunlai angina department ran pa om lo lalso ma chu mi pui dor thiamani awangin chulam chu kutan da ni lo pui deuh to boka wangin tui hri thom te po om nuala chu wang chuan mi in chiu tur le banzai turin damdoi inan local chiama chu chu lalso ma chuan lo en kola naupang ho chu tui hri ven na in lo chiwa banzai hovinan banan lo zai boka chuta school naupang local zinga chuan meiche naupang mel dang lam deuh tak pu hi mu a chu chuan ami tala riau maya a thian te zinga om dan chuan alunga kwai kan ti don nge
alunga ti oi kan ti don emni naupang dang ang chuan a mulo a thian dang te angina rive zok zok lova mi pa naupang ho po chuan a thian dang te an fiam ang chuan an fiam ve lova an za deuh riau hian alanga anung chang le zia a chuan za omna engi motaka omani aban chiu tura han mer lai chuan tungei ming a han tia nung lama mi pa naupang pakhat chuan kapu an zia dai to kha alo ti man mo a lalso mangai thalo chu han hoi he ho a mei chenau pang chuan ka ming chu ming than siami atia mi panau pang phok pa ngai bok khan kapu a ming pum chu wan lal pathian ming than siami alo tia a thian te ho chuan han nui deuh ha ka kum engzat ngei ni lalso ma chuan a han ti le a kum som paruk atia mi panau pang phok a bok khan a kum tak chu kum som ni alo tia school nau pang ho chun nui ta dar dara ming than siami chu zak dewa han chan ngai na she bok si lo a han ming tal tap tapa anui ve ringota chulai tak chulal so ma chuan lo mu a adu zong tak ni ina sha a lal so ma chuan nau pang ho chu han ena a upat to na lema experience awangin school nau pang han zil ve chu ti tura anga ya meichia kum thua ani lo zong in an fiam ngai lo a han ti ve zawa phoka bok chuan ani ang chu a thian te hnunga tangin e heu alo tia ama la she thei si lo an han nui le rai raya lal so ma chuan pol engzat ngei ni atia siami chuan pol som atia lal so ma chuan ipa tu nge ni atia lal to na alo tia engtimi nge ati chuan pastor atia chu chuan lal so maril ru chu khoi deu zaka khoi khwa nge inni a han ti le a mi panau pang phoka bok chuan kapu iwa zot rei to bik ve alo tia nau pang ho chun nui le ta ham hama chuta lal so ma po angaya thata chia bik lova lal so ma chuan fiam thu in farnu te thu zo ra in phal lawani mo ani tu ma ka zot to lawange atia nau pang phoka bok chuan a thian te hnunga tang chuan adang te kha chu phale kapu alo tia a ayana sa zo kinan nui ta a lal so ma le ming than siami chuan dem belani tangota lal so ma chu sen tran trana ming than siami po chu meng tal tap tapa chumi zan chuan padenga chu dan pa ngai angin lal so ma te ina chuan alo lenga lal so ma chuan ngoi te udeng vo in chu mei chenau pang mel du om deuh mai ka mu ka ti atia ani padenga sai lo khon bol rin om lui el tiang ang mai rin om chuan englai po in aril ru takin thu engkim hi lo vei pui thina khoilam mi nge avalom om ve a han ti ringota an nui du na lal so ma chuan aming chu ming than sia me ni a pol som zir lai kum som paruk mi pastor lal to na fanu ma se khoilam pastor nge ni ka shelo atia padenga chuan o pastor lal to na fanu ni chuan apa chu ka hria lom ipa ti ne na zir hawan ni ang man lai chuan in ina po ka mu to thin khamole tuna khoilam venga nge chu nu la chu om a han tia lal so ma chuan ka hrelo ka han zo chiang deuh do na mi panau pang pakhat fing fe hian mi alo chai buai riau maya fiam thu ni si in ngai that lo na rum khopin om zenei mang si lo hian min lo fiam thina ka zo chiangam talawani atia padenga chu nui haka pan lova thowa fulauti zong in nei zawani chu atia an pani chuan an han nui dun le a rei laute a padenga chuan ming than siami om na chu ron she chhuaka pastor lalto na farno ani te ina a om alo ni a tin to na ama pastor lalto na po aizol atanga mel so me molek chomha kala chawan om to ti te lamina ron ria a ti chuan zan khat chu ming than siami om na ina chuan an valeng ta a kongkan lu tang chuan ming than siami chuan an lo len chan chu hrengal wata lo leng ro o engtizia a lo leng ve te mial nge in ni kapo alo tia padenga chuan in le khazir kan ron en dik don ani ati fiama ming than siami chuan noi chungin min ron en dik ro o kan ti thalem lo viau mai theiani ati fiam ve a ming than siami ni chuan lal so ma chu lo shezet maya a u pastor lal to na tele lal so ma pa te chu in rual khat Jera Theological School akal za ni ziale anin kom ngei thin zia tinen lamalo sheveka
ming than siami le khazir na do kan bula chuan an thu khoma thingpui ten in hova an leng zan khwa a an hon don te po chuan lo leng fawang che uti in tongkam thatakin a thla a so mini te chung ko zinga chuan lal so ma chu ngam ta hle a reilo te a chuan kumkhwa alo in hre thang fo to komin anin koma an veng chu hlabok na in lal so ma chu thleng phei ngun hle a an dam mo hritlan ni khwa te hlei hlei chuan lal so ma chuan tangkai puya chutia in hmel riat chu thlamwan thlak pon ti viawa school pumpui exam rualin metric te sa om ve a chuta po chuan siami chu ti thaviawa exam nu thlasik chol chung chuan anu le pa hne na an kholama honga chuti chung te po chuan lal so ma kho har chu an kholama chuan a leng chho thina chol ni jing ni chwa ma in thian du pakhat thua in a chwaka tuk thuan ei kham in khom lai velin a thleng chowa ni leng in a oma cho chum hun do na te honga thim ma in ai zol chu lo thleng le maya ama chak boka in zoi zoi na thatak ni in a hria a man phot chuan chol ni chuan a pel manglo chuti taka boy pui ta ka chuan om zia chu chung te zong zong po chuan an hre chuak thuaya siami nu le pa po chuan an hai lova lal so ma chun be tha hle a babu ani mai ba ka a thian pa a sangoi zon pui nge pastor tlang khuma fapa alo ni hlau boka chu chuan thil hria thiamati ol samin du thu sam po ti hnaya ama pastor lalto na chumiti ti du mi tong thiamani a lal so ma pa ti ne na chera an kallaya an chan chin zong zong te ngai nom takina soi thiama soi tor po lo nga zeta kumalo thara mei thla vela ya chuan metric exam chun zo fela fawang hnai lama chuan result alo chhuaka siami po chuan thatakina pass ve a lal so ma chuan bia ka tumril rok lain siami chuan college kalaril rok tho soi tatlat maya chu chuan lal so ma chu ti thlaphang dewa ni kha chun in hmu fal lain lal so ma chuan a zot ta a siami college kal chui tum tlatem ni atia siami chuan ka hrelo ka pa thu tho niang atia lal so ma chuan college kalanga yem ni a han tia siami chuan college kal lovadam chung voi khat han man ngot mai chu ka ti dewa ma se ka kal don le don lo chu ka pa thu tho ni mai ati non le a lal so ma chuan college kal lovin om dun to mai la i du lo mo atia siami chu lom ril roviawa lom anga han la ne ro chu zaksi a chu tlangwal ma chona ton na ma sabera lani ma se engma hril chiang theilawa hril chian tora om bok lawani chumi hnu chuan lal so ma chuan a thu phungin pastor lal to na chu ti puya ani pastor chuan e katlin ozong lawang an uber than sang a khai hria anga kha khatlin le tlin lovin ka zir tira ka nei zong zong ka khok nuwa ISC zir lain khati khana mi hring talo hlau maya tuna hei anaw than zwala hi puk chop tak me vin ka han ti tir le a anila azir mi lo na samai sia har sa ka ti hle mai siam te chu zir tir chu ka chak hle na chungin ka tlin talawani ti hian metric te pass chuan om ve mai to se ho tu te zara na tho na te mu chuan a tha chu ti ani lo po in an tum tok mi chefa bok nen in king to mai se chu ngot mai lo chu ti tur dang om te chiamin ka hrelo atia lal so ma chu lom ril ru hle a siami tum tok mi chefa ni chu aril ru chuan a hau deuh rana chumi hnu chuan lal so ma chuan siami chu kom fal le a college kala tum le tum lo chu zot le a ani chuan ka kaldonin ka ring lo ka pan poisa kan nei lawa titlata u than zwala la chom box si atia lal so ma chuan fiam thu ti takin chuti taka college kali du chuan ka chom mayang che chu idu em atia siami chuan fiam thu ani na wangin alom hle maya tin fiam thu po ni se lal so ma chuan siami chu du em awangin kum khat vel han chom mai te chu an hial te chiami narin om lova siami chu lom hle maya chu nu hne na soi chong le a kanu college min tir thei lo chuan ulal so man min chom thei asin kakal tak mai turania atia anu chuan engdanga chang lo chuan chutia chom pe rau che chuan a hne na om mai la wa tha zawk om ve alo tia siami chu za em in anuya kanu izak thei lo lutuk
idule nangma va om ta che atia ngot ngot keiti chu min du to pang anu chuan atia kanu izak theilo lutuk atia anui ora lal so ma han dem vel hi holo hle ani fawang ai ruwa han hana khwang choi thla a han de tawu mai chu lal so ma hun tiamani ti chuan pastor tlang khu mate nu pa chuan pastor lal to na te nu pa hne na chuan palayan tira in fanu ming than sia mi hi kan fa pa lal so matan kan du maya khongai takin min lo pe ta che u ti in palai chuan thiam takin an va thlena pastor lal to na te nu pa chuan lal so manan fanua lo du ve tak tak ti an han hriat chuan an lom hle a midang tha han nga chuan tur po oman hriat lo wangin rem ti po an ril rok hle a ma sia ma ming than siamin lanulat ri a awang lai ni la chen dewa du wangin mela le ni na a po yai lek lo ma se atang fiam ri a amai ro chu chuan lama nei chekher maya chu wang chuan anu le pa po chuan rem ti ya an nga ya rem ti na thuan thon ta a ti chuan pastor tlang khu mate nu padu angin ursun tak le ro pui takin an fa pa doctor lal so ma chuan ming than siami chu anu puya ta na wan ta ni lal so ma chuan anu pui chu du hle maya a mel ami zia le athiam na thlengin adu thu sa mani siami chuan vaira malammu ngai lawa wangin chu tak chu a college kal chak chan po ni lal so ma chuan cholala a shilong thlengin a zin puya anin upat leiviawa ankara kumriat zetatla a chu wang chuan ming than siami chu naupang kai hrai takina kai hraia chu siami chuan hnial hlek lova siami po chuan a pasal chu za in angai sanga anin nei fu em awangin mi tam tak chuan pathian samsuyan ni hi an ti thin chu tiang chuan mihring khosak mangpa ngain in mangain rong in bol tonin an oma an mi ze danglam na le an du dan danglam na te po chu karlova an shud rual tona hlim takin an om don ta ni reilo te a siami chu mela lo thima a he te duma ser thur te chaka alu haideu chang te chuan anga ya thalawa a thla te phanga lal so ma han ron la chuan a lo shil thadu lova nui chungin adam le mayang te hi lo ti sana chu siami chuan ange ya kadam lo nai ngai ne pani hi atia anui te nui vervur su te tia lal so mala anuya zazwal deu sia lal so ma chuan dam doi le chakna thil thatak taka pe a tlaya kholaya len pui thina atopa chuan siami chu in re chuak ta a lal so ma chakna le ado theina chu ngai sanga abula chuan naupang chia ang chau ani a in re chuak le thin karlova chuan siami chuan nau chu nei ta a annu padu thu samin mi pa lo ni hlawa pastor tlang khu ma chuan pathian hruain tun thlengin tluang takle muingil takin kan la kho sa zela chu wangin aminga van lal hruaya ni ro se atia ti chuan then rual zi nga po pastor tlang khu ma emo lal so ma pa emo ti ai chuan hruaya pu ti chu thlang zoka ti chuan kumhni vel zen zon hnu chuan fapadang an nei le a pastor tlang khu ma chuan apulal to na ming save to ro se atia siami pan shila ani chu phur takin alo kala tongtrai na nen naw ming chu ron sa a gospel thanga atia lal so ma chung te ho chuan chu chon du meu lova ming po angin an shelawa ma se pastor tlang khu ma bok chuan ala thiam kadam chungin gospel ti hi lam no dewe mo moizok devalam hi kadu thina kalati thei ngai lova tuna chuan gospel thanga zara kalam no thei zok don ta ni hi kadule goste katianga kadule pelte katianga kadu du in kalam to mai don ani atia chu an chung chuan an limpui hle a ming du lo lam po ne hle a an fa pathum na chu mei chia ni to an ring hle a ma se lo la ni lova an lunga oi lo lek leka ma se shwaya pu bokin la thiam ke chu ka lom la zwal dewani atia minga po lal lom zwala wa a ti chuan shwaya pu pathian mal som na in lal som le ming than siami chu chang chenu le pan lo ni ta a an fa ti lo thang chho chuan nung chang mak tak tak le danglam tak tak an ron phur chuaka an tong zir te chuan thil mak tak tak le danglam tak tak an soya
trong kam dang lam tak moi ang reng tak te an phu chuak an phu chuak maya chu chuan an ril ruwa ti hlimin soile chhon tur te ti tama an kholai leng thei tir te chuan mi che velan va hmu a chung chu in chhunga an zira achangin an unaw za in an zaya kutan benga an mi hlim lama achang chuan laldu ki mi dam lo dera a u gospel thangana ena suan kwalin apa ti angina pumangai thla a zana apa an bo a ani po leng man bik lo khopin an kom hlima atlang puya soin chung ko risel le dik than chho dan pa ngai nan thangani hunakal zela anrin lo hlanin lalso malaysia mi po nutling patling tak zetan lo ni ta a an mela po puitling mel le zia alo lang ta a an fati nung chang thungun taka an chutin puitling taka enkol chho zel chu na berni in an sia a chulampan chuan tranan han la dona an mamo masaber chu sumani ti anin hre chhuaka anin hre chhuak ti ila thil thar anga hre chhuak ni lovin tunma chuan hunala tama wang le malam thler turan langa nu pa awangin in chung khosak dan zel turan lo chut chiang ngai lawa tin an khosak dan a that tok wanga ni pakhat thei boka ti chuan an nu pa chuan poisa kholan tum ta a ama zong chuan lalso ma gp fan le postal life insurance bak chuan nei lawa chu chu an thu thua ompo ni lo ba ka an mamo a phuru zodo ni nan shelawa ti chuan poisa khol chu ti mak mo a an nei ta a ma se kholan han tum lai tak hian engi mo ha lo oma an nei chun chun chu an han fai le thak thina thlale a o an tia thlale chuan thlale ron hring zela thlale ti chu han tong fung ani tangota lalso ma chuan a hlo le pon lama ma roi tu te ne na tanga mu zong zong a han en chian chuan atam to ki na ria a an har sat na ber chu man chwa lama ni in a ria a ti chuan an khosak chu ti hniama poklo deuh te trulani ti an reta a van doi thlak takin an thua in mu hlei thei lawa anin hnial hi atira thate in ran ma se alo reya anin hnial thu tak tol tola eng phiara in hau chang te hi an nei le ta zek mai thina chu chuan lal so maril ru chu timang anga kumsom li don lai ni to nuwa fate po tlei tak tak pali lai nei to nu in nupui te en kol dan tur chu han ngai twa thale a amai ro chu chu tianga an khosak dan chu tu manan shelawa mi hmuwa chuan chung ko in ngei tak nun dan thiam takan ni a ani po an ni renga achangan han in hnial thin ti mai lawa chuan nu pa in mangai tak in lungrual tak fate po kil koi thiam tak chu an ni chutian chung kwan buai lai le an hlim tlan lai ber chuan sarkar le kha lo thlenga lalso ma chu kholam hla taka in transfer turin a ron ti a an lung chu oi lo hle maya nial mi ero ani lo ti an ria a ti chuan an chung kwa chuan in ngai tua bial map mapa atopa ti hian rowan rela vanlal shwaya le gospel thanga school kalla ya laklo wangin annu hovin aizola lo omse ani lalso machu ama in local masa se kumkhat nuwa an chungin in zui chuak se an ti ani vanlal shwaya phei chuan a zui ve zel po tul lova aizola apu te hna school kal torin a om thei renga ti chuan lung oi takin anin then ta iti mayang atoi zongin lalso machu omna tur kholam panina chuaka hun enge moti chung ko thatlan na tur zo ka kalani ba ka ama ai independent church han lak po chu cha ka chu ba ka omna tur khwa wa thlen chuan doctor nei lawa hun rei fe an lo om to awangin an lo ngai ema mi zong zongin babu thar an tia choya som tu le arwa I lo le artui an na chenin an lo du sak ema thei pato palak lawa han tum po in a eya ei sen lo khop hi dong reng maya aril ru te chuan ka phut chwa po ni hleilo an mi du sak na liaw ani a apoi love poisa khol that thei zo kang chu atimaya atop lama phei chuan a tan po tang du to lova mi thil pek chulom takin a donga a om pui te hne na fel taka mang turin a shil ringota voi khat chu then oma in neian oma chumi chung kwa chumi hlun nei nung chung kwan ni a mi an som zau hle a lal soma po damdoi in na thok tu ho zong zong ne nan ron soma akal thei rwain ama ho nge in an vakala
Chalaya ni a khwa lumina ro le a lo hal mei khu le ro mei in pol chuan khwa abom nim ruaya chonu ni hera chuan ni chu lang sen deu ruya khiang na te chu an no hlep hlepa ngir tling te lel thang te an kiwa kholum le borwa ka cha awangin beng chu ngong deu chia chia chumi kara chuan ran nung sham ri te chuan ri chia chia lungleng theitan chuan lunglen hun ani mi puizi nga chuan lal so ma chun bor deu bi ka pa ho chuan a ti ngai thla in thutin reng an zota fiam thuti tak ne na changa mi chu ti hlim viawa khwa lum em awangin mi puizi nga om reng chu ninga aruk te ina chhuaka ama chawin anei tu te huan chu wa fanga an huan chu lo tha em maya a leite rema ser kung hnuai phai twal lo chu an sam fai em a amwal dung thui tak mai chu thel hun maya amoi em a chunga te chuan nula tlangwal naupang rwal nen anin kom chuan rimar mara ser huana chuan lal so ma chu phei zela mun pakhata chuan tlangwal rwal pali lai hian nula pakhat hi seran lo lo puya chu nula chuan hnung lama tang chuan a han ena adang lam riau maya aril ro te chuan chang chepa chu ni su ila chuan han chai tla ka ni hi mole atiril ro a in thiam mang lo tak chuan a han en chianga chuti lai tak chuan nula chu lo le hoya an mit le an mit chu han in musia maya karei makti takin nula chuan lal som nangini mo a han tia lal so ma chu phudeu zoka aya makti zok ma in wai than ching engti ziange hetaka mu che atia chibayan han in buk chuan in thla hlei thei talawa chu tap zoi zoyan in then no thang khat lian te meu chunga anin mu na ma saberani than chingi makti le lom chu nui hok hoka chu nui thom chu lal so ma chuan kum som le enge moti chung re to lo ma se amoi dan le rik dang lam dan chu thu mun renga lo lani a chiang takin than chingi chu han ena ati sen le mel moi tak chu angai renga lo lani a atlei rol na ero chu bo to a ma se nula na khat len moi tak ang mai hian hun chuan a hrut che zo mol lawani hun sul nu chu mit sir ton tona hian tlem chu langa chu chuan nula nau pang lu tu ka ni lo ti ero chu sha tir chawa chu bak chu soisel na tura om lo a minga chuan soisel boviti theyalani atak sanal tak mai me in kormoi she takin uluk taka thuiti sha tak mai kor chu haboka chum karani eng lo lang ang hian en lo thei lovin a mel chu ala thar moya than chingi ril ruwa po chuan eng danga om lo a hril hai chuan soitur po shelawa tho cham hal halin a han nui le thina ma se hei zonga chiang ani kanu lungtlu lova khyang oi chu tuang twa le wa wan vul zo len tu hnuaya di kan tong kan tra atul le thin atra zonga trap love ma se tra aya thuk zok ator na le alung len na kha chen lo hup be to chu a hup bet seng don lawani oilal som engti ziange hetaka mu che a han tinon le a lal som a chuan nang zok engti zia a heta mu che nge kani atia than chingi chuan ka re thei wangani atia lal som a chuan makti takin thinlung lung chhia in thup si in engwang a han tinon le a angai bokin than chingi chuan ka re thei wangani lal som heta om tum po ka nilawa ka lo thlen na chukar khat po la tling lo kei zong lal som ka wak vaiani hi a han tinon le a han tra roi hi chaka a in sum han tang vel a he han pet te chu o awa han moi em lal som a chuan a hai hlek lova thei lovin ka pasal lal zar liana kha kashmir in dona kha na borala ti chuan a chung te ka bela phai pui lama sonan oma kanu le ka pa kha chu kola an pem to ti shemai theya ka fapa upazo ka borala anaw chu kalimponga khwan farha chom na skula ka da a ti chuan ka pasal pension claim te ring chuan ka om tamai mai ani oilal som iwala danglam lo ve atia amoi tok lekin a han nui deu ra a lal som a chuan fiam thua pol dal deu lo chuan an mual pho mai a hlawa ka danglam viau to lo mo ka dulte hi kyar ve deu to sin atia than chingi chu han nui roya ni e hi babu to ni tiro atia
lal so ma chuan tum enga ang ma se a fiam thu pui hlei thei lova ani le he khwa ai lo om na chan chu enge ni ta atia than chi ngi chuan he khwa hian kanu te ya oma kanu chang chu mi te ina chuan ko om ri don ani a len te poi lo leng ve don lom ni atia lal so ma chuan I om miau si chuan ka lo leng lo thei don em ni atia than chi ngi chu han nui roi roya lal som ingei om thin atia lal so ma chu ril ru chuan a in thiam lova than chi ngi a mu chuan anu pui fanau te chu a thei ngil mai thei don sia thei ngil chu du si lo eng ang ma se than chi ngi onem cher no moi taksi in lo leng ro ati si chuan eng tin nge nial theyang aril ru chung rila chuan in do na ro pui chu in tan ani ta ngala than chi ngi ser thlum lo pui tlangwal rual po chuan anin bia po chu mel riat sakya in bian ni lo ti chun she ngal maya ti chuan than chi ngi po ron lem lo chuan kung dangan in sona anni than chi ngi le lal so mala in anin son ti pon she bik to si lo ngoi ringin ser chun lo mol mola an hon san ta a chumini chuan lal so ma chuan than chi ngi chu zui ho em lova in nei na lama ron kal pui ho hon pui a chu lawangin ma se chu chol kar in rin ni chuan than chi ngi chuan bazar a kal pa in damdoi ina chuan damdoi la turin a local kwala lal so ma chu pisa a ron mu a thala ya ni wangin dam lawan tlema damdoi la po ti thaman om lo ti chuan lal so ma chuan than chi ngi chuai in a lenga so ma alo hnial I kho bik lova lal so ma chuan thing pui tui thei to palum saka a kho kek siam thiam ber siam chu an me a than chi ngi chuan ka hong to ange atia lal so ma chuan ngoi ro ari tal le ze tang atia than chi ngi chu han nui roi roya oi ke zong ka rei lu tukang atia ti chuan lal so ma chuan ar pui tui lai chu tal tira a ina om ku nga chu ronga bol tira chumi ni leng chuan an pahni chuan an ti duna kumsom le pasari ai rei to chunga an om dan le khosak dan chu an soi duna achang chuan an nuya achang chuan an tapa tlailama hong chuan adam doi lak chu thei ngila atuk chol ni chuan lal so ma chuan ava pe a chu khovela chuan than chi ngi chu kar khat che chawala ome tilovin a mel that zia chu a bial thanin a thang chuak ngala lal so ma poimo zia la shilawan omlo engtin ma omlo ma se an pahni chuan mi pui ti an kai phareng renga ma se chutia lal so ma han len tak zeu zewa chuan chin chang hria le mi bengwar hian lo tama karlova an man lai chan chin te chu an ron phor chuak thwaya ti chuan tlang kam ti chu pung tial tiala ma se tlang rel thang phur ngot chuan an lung in len ton na chu dal zo chuang lova zan thla eng te chuan om zia ron nei thar le a khovel rong te chu danglam takin a lo thar le a hunkal to amu mang thei ngil tak te chu zoi nan lo nung le a ting tang hrui ri te chuan an man lai ri fim fai tak te chu aron chwa le a an lung len na an du thu sam an thlen phak tak lo te chu be sei na thar nen aron in lar le a chu khotlang ro mei ne na in bom to na a eng zokin nge an lung chu run zok ti po hriat hlei thei lo khopin a in pol ching chi vet vela o ka ngai bang don lo ma riak lung len twarana itel lo chuan a riang te hi na wang ka tlei thei lo ti hla te chuan an thin lung ram chu aron fang non le a hun kal to an lung len na nge na sa zok hun local tura an be sei na chu lal soma medical officer chuan a hre thiam thei lo dan le thu nei na wanga than chi ngi taksa adu lo mi hring laka khen bia om to chu a hring shanin a lo tho le ta a dam chu ngin ke zong kanga yang che ti in lal so ma chuan chu tho le na chu eng angin nge a lo hmuah don le chu mi zong hriat cha kani awangin tlang rel thang chhum jing po chu akyang hlei thei lawani lal so ma chuan anu pui fanau te ngai to lo thei lova anu pui ming than siami po ama du zong ber ama du thu nge ya nei ani a anin nei thul tir mai thei a college kal chak na ringot po ina ti mang an zia chu la thei ngil lova ma se dam doi in kotami pui rinwai zinga po
than chingi odari cher cheka lo ri kriaya asiat ma thei zia te chu ama ngei po chuan makati a athom lo lan do na boruak lo dang lamda na lo siat ma thei zia te po chu thil na mai ani lo arei tial tiala anin du na chu zwal tial tiala mi pui pon za zo talawa an kho in karmel ni lai vela chuan anin zui le tamaya ma selal so ma chuan chu chu dikati theilo nupui fanau nei chunga nula dang nei chu aril ruk ngai lawa anei lo tur nula laka in hambuai phei chu atum lo le zwala chu chapa than chingi chu nu thloi lo ni in ma se chu chu mi clear na ni lal so matan chuan than chingi chu nu thloi ai chuan anula zoka nula ai na tlei rol zoka tlei rol ai chuan a tuai no zoka abik taka mi dang lam soi thiam theilo mi u ani hei hian a hril chiang teu ber ome ka thlang che tlei dang zong hnolin khozo bom chok lei par yang mi u man hmongang min vuan tu i zun zam hi phai chu mang kian ni om theilo heng te hi man la ya zan thleenga than chingi te kom chara an sak thin ani a arei to ema wangin thang thar te chuan a hla ringot po hi an hre to lo mai the ma selal so maril rupe ka chuan chiang takina in ziak yara a hla chuan in do lai bo ruak le boy rimum mum nun dang lam tak chu ron hruaya chu chuan a nun hlui zong zong chu ron her let le a o chunga omna vel ramchin hriat lo tlai ni tla enga te chuan naupang chhia anga han tra le te hi chak thina tra po tap to ke aruk chuan tra ngot chu tan thil har sa ni lawa ma se a tra lai ti bang tu tu rani a hriat theilo ni o thlem na nge pathian rem ruat anu pui fanau te chu phat san mai do nem ni phat san lo se than chingi ta na aril ro lo sen to zong zong le anin mangai na chu avapam mai don em ti chuan zan khat chu khumbula thing thi in a kuna ti hian a tong trai ta a o mangai na pathian leile van mangai na rel fel tu enga tinge ke hi mangai na awanga ka buaya ka ril ruanat em le than chingi ka mangai na hi thil swala ni chuan lalpa min ngai damla ka thin lunga ta hi labawang che keima ngot chuan ti ngai na reng ka shelo o mangai na hi thil swala chuan avathukin avamak em lalpa nangin ka chunga ro re lang che ti in atong trai na angin than chingi chu mu to lo tumina han beya aril ru in thu han tiama ma se athu tiama na sat po le abo chiat na chu ana samayani ahar sat na le thil buan chu tu manan hria thiam pui theilawa han hria thiam mi po ni lo mi te chuan a ler wang le in sum theilo wanga abo chiat na an pu lo theilawa ti chuan ti apung zela zoram chim le mara thang chuak ta a atopa chuan anu pui ming than sia mi le apa chuan an lo hria a ming than sia mi le kha chu apa le kha chuan ron zuya a mural deu tho a apa le kha mol chu chiar har sa ti somte tuna zong putar kanita ka khovel ni po arei to lawang ma se ka mual liam tur ngot ai chuan tuna I chan chin ka lo hria thian ka ril ru atina zok nau pangini to lawa hau che po trolin ka hre to lo aron tia reilo te a chuan ming than sia mi le afanu lal du ki mi chun lo thlenga chuta chuan than chingi ne na anin hel na chu top ta ni tin chu ta tanga reilo te a pastor tlang kho ma chuan ram ho tu te ne na chung ko boina awanga afapa doctor lal so ma chu aizola transfer let turin adila ram ho tu ten sarkara an dila adil na chu phal sakina oma ti chuan kum khat po alatin ma in lal so ma chu ananga ya aizola bok chuan an ron transfer let le ta ni ti chuan lal so ma chu in alo thleng le tange ya anu pui fanau te nen chuan an nun dan pa ngai chuan an han kho sa ho le ta a nau pang chuan engman shelawa anu le pa po chuan engman shelo anu pui ming than sia mi ero chu a chung ril taka lung oi lawa a pasal a mangai alorin emin nula dang neya akwa zong khata mi rel bur le nui zat bora han ni chu angai thiam theilawa atlom chengai na chuan khwa re nga mu tir thei talawani
thil chete po lo thleng se siami chuan a ring hlel kho lo zo to a thu tha reng reng a om thei talova in haule in an khum vak vak ngot chu an ni tin kho sadana ni tamaya tuk tha reng reng an nei thei talo chu ba ka van duai siamin lalso madai ri chu siami chuan a lo mu fu lau maya chuta chuan than ching ine na anin hel dan le an nun thuruk zong zong chu alo ziak vek mai sia chu tak chuan siami thin lung chu atharina ron kheinon le thina ni khoreya handam chi tur mel po pulo khopin ni tin atharina nin hau reng maya lalso ma chuan thei to pa chwa tak meu mewa ama thiam lawani awangin duap kai po abat ngei ni ina hretlata ni khata na thok bang lo hong chuan thingpuya han lama siami chu lo bak ta ka thingpui kalum lo nu thloi mel tha ina lumang che chu ka ti mai atia lalso ma chuan thin ur lem lo tak hian a ho mai mai a han tia siami chuan a ho em ni man lai chan chin soi changa patling ve le mi lo tap le fui mai thin chu a ho em ni atia lalso ma chu nui hoka tunge mo tap le a han tia nangma mole thei hai buk noya in trapani lom ni atia lalso ma chu no ya za a thina ur boxi ati ngai na shelau chuan enga tinge chu tia ngoti ngai to ani thu oi om lo pui pui hi la chuak fo su atia enge oi om lawang nangma nge yini titla talom inin mu tir te po ina lo lenga thingpui tui berle akhwa zong zonga kek tui berne ni lo hlana atia dot soisu lalso ma chuan atia siami chuan kadolo adam doilak po thei ngila atu kai va pe ni kha atia intidik tak mai chuan adikem a hantia lalso ma chuan thun hnuai rol tak hian siami chu tiang ani lo doctor te chuan dam lo te chu kan tur ania a hanti dek deka adam lo ani lo kha dam lo tak tak ni se khoya nge dam doilak te chu han thei ngil te lulang nangla chuan iwa pele duk duka damdoi mamo lo pek te chu doctor na emni atia athiam hlar mai sia lalso ma chuan anu pui chu chan tha ina shelawa nial khan shia ta wanga ti lung oi mi po ni ina shebok lova ngoi ringina in siam sok soka alen chwa sana chu ngot chu adam doi ni berina shia a siami chuan lalso ma diary chu thuk rutlata a om lo hlana piangina lo chiar thina chumi zana chiar chu hei hi ni vo in chu khwa rovin alum nuam hle mai lo hal mei khu zam khat mu pa damdoi in tlanga lel te lo kiu wangwanga manlai min ria chwa tir hle mai zana chuan kawalenga an kot bul thei hai buk noya kan thuduna manlai chanchin kan soya kan tap dun ta a ti le vo in chol ni chuan ti lo lenga in khom pui tora lo kalani na in kanin khom talo xxx ti a chuanga chu chin chia na mol chu siami chuan a hwa a adang le chu damdoi in ka kal lo ka pei meu lova ma se ti lo kala ka ina ni leng ina oma rong min bol saka sanga kan chuma zana ka wathla a kan in ka lo thlen le chuan dar khata lo ri to renga ti te lo ni a phek khata chuan vo in chol ni chuan ti te ina ka valenga a chung ten lo in khom veka enga tingei in khom ve lo katia I lo len ka ringa ka lo ngak che ni atia xxx ni leng in ka oma tlai thim do na ka honga ti chuan omri turin min chela ma se tho tan ni na ka nga deu do na wangin ka hon san ta adang le a chuan zan in chu thla eng ngei mai ti nen man lai kan soya kan hlim hle mai ma se kan ril ro cham reng chu khiang oi lo te hian min ngak la chun le zwa run moi ri la kum le thar ka tiam che walan o athianga kan len nan ti te sir valen thiama changila thangwan sanga ka lengang mananun hlui mua liam no puanang din thar le kanwa me o ka ngai ber che sen ripar yang chak tiang dai bom kum tluang run luman kadi lang che tra lai bang lo aryang min ne man ti te ni ti chuan anu nung zo khe moi zo ke atia aphwa tu ka shelau ka tia kan nui dun ta a ti te lo ni a chu tiang chuan lal so ma diary chu chiar nem tol tola athina ur tol tola
la pahnia khian a hmasa zawk hi chu la awmsa ni awangin a hawlova mahse a pahnih na than chingi duh zawk ngei khi a run taka chu ni lalsawm a phua ni nge ya hriat awangin in rin ni chawhnu voi khat chu lalsawm a leng hawng chuan a dan pa ngain thingpui a han lam le a siami chuan a lo chhang duh lova enga tingei ngoi reng le a han ti chu siami chuan hla hriat sa cham ang zar zar hian a han puak chhuak le ta a idu le lungroni chu lum tir ro atia nang hi lom lungroni ber chu a han ti fiam chu kani lo thei hai buk noaya po ka tap lo I chung sirwa a chuan chang la thlok bo la tinia atia lalso ma chu han nui hoka ani lo siami ani lo chutia ti tur ani lo kadai ri bui chiar hi itan le katana thalo a han ti chu enga tingei ziak si xxx kha engti na nge a han tia lalso ma nui chu zale zwala ani le xxx kha engti na nge thei hai buk noaya in thu x ani mo in vachuna sa om twar ve atia lalso ma chuan nuama ti lo na sa hle maya thua lo ziak chian lutu ka wangin han phat le mi po ni to si lo poi hi ti em maya chu chan chiat na lai takani a chula ya chuan siami chuan man tlat mai sia an pahnia ta na that lo zia le chutia thin orna chem lin reng mai chu enga tan ma sot lo zia hril fia tuma ma se hril rwal lovin siami chu ling mai sia adai ri chu han zon le om lo zon ang hlawani si ni khat chu siami len bo lok hlanin laldu ki mi mu lo thang hara apa chuan bong hnute siam saka apea ti lom tum rani na bia a ani nau pang fel tak mai chu apa bula chuan a hlim na samaya chuti lai tak chuan du te inu in le khabu chhiar nga yem atia o atia engle khabu nge chhiar thin atia asen atia anuya lalso ma chuan chu ngei chu adai ri ani ti hria a khoya nge om atia bu fa ya atia khoi bu fa ya mo atia khi bu fa ya khian atia fai rel bel chu ko ka lalso ma chuan han ena engma om lova bu fai chu khat deu tho a he yawa om lo ve atia laldu ki mi chuan han zen bora adai ri kom sen chu ron lek chuak nol maya lalso ma chuan la wata than ching in enan in hel na lai zong chu chep thla a angai te in ale khabu chu siami da na chuan da le ta a chumi zan chuan siami chuan ale khabu thu ruk chu han chiar le tuma apoi mo zong chu lo bo ta vek maya athin ur chu lalso ma chunga chuan ta thunga ithil ti dik lo ze pi tu mani mo ti in huat thu ranga zong le a ama ai ma ina to chu khir tamaya lalso ma chuan thu tak zokin siami chu adu taka aneyani awangin phatsana tum hlek lova thanchingi chu man lai ngai zong ani a awan duaya siami na tong pala ache swal tamayani ti shil fia tum thina thanchingi tum tak ni ila engin nge min dalang kadu lawani mayalom ati te chu a oi lova athu soi reng chu ngai thla ka tum lawa wangin amang ang ta hle maya siami thin urpo a in ngai tua fim chang chuan to padua ma se thanchingi mel that zia le mi le mathiam zia te tlang kama a war zonga soina han hria thian athina khei thina chuba ka lalso ma lo thaduam le thungai thiam lutuk te chuange ya athiam lo wanga ruata ama thiang hlim zia te ne na han khai khinin a musit bokani chuwang chuan lalso ma that na chuan an zantin in hau na le in ti boy chu ti thul chuang lawa chuba ka ni danga lalso man han khoile a han fiam ang te chu ngai thei lawa zana pon mudun thei talawa ti chuan lalso ma po chuan nun da na thlak ve ta ni a thian hluite zong chhuaka chung hote nen chuan zuan in hova zu po tui zia hre tok chuan a school kal lai te po in alo in ve to reng thina ti chuan azurui chuan siami chu vota ngek fo maya an then om khoveng zong chuan an no paringot mai chu an buai pui ta luai fo maya zan khat chu zu in lo hong chuan huat thu ron zong ve ta a in lu tur chu khon war enga ron en turin siami chu awa ani alo chuak tlai dewa iwa man mo lo ve engei ti atia ka du male alo ti vin ta ka
idu dui ti mo ti pa chuan abiang chu na fe mai na han piai hlok maya ivan ho enga tinge zu te in le thin atia ka du ni mai alom ka zu in te nanga soi se langa yem ni ti pa chuan a han beng try maya chu chu du tok lovin talfia kala a zakkaw zok zok khopina hema siami chuan oi kanu analutuk ka du lo atia lal so ma chuan na te she ve ni mo nang mi swal ru lutukin ti pa chuan a han vole try maya chuak ro ka du lo che kaning che atia a ang tapia piap maya siami chuan ani chuan min han try te che atia enga nge ka hruayang che I lo loi po kha ka hruai hleinem che nangma a lo lu ti ni kha chuak thwai ro ka vuak le ma che hian atia atiang bok chu han chu le a siami chu tlan chuak wata chumi zan chuan then om te inaria ka atuk zinga chuan a zuru ya re to chuan alung oi to ang chu ti in siami chu an ron hruai honga ma selal so ma chuan ka zuru ya wanga ma ka ni lova ama swa la wanga ma ka ni ka in ron lu pui to su alo ti riau maya an then om te la chuan hnuai ya thok ve kan ni si a ti chuan an hruai hongam talova anin then chu ni ta a ti chuan khwa zong chu thang chuak ta ngala mun tina chuan Dr. Lal Soman anu puyama an ti huaya khoimula ya phei chuan an lo bel hreta angai zong hluya nei don ti an ti a khoimolai thu she thei zwal deuh te phei chuan thanching in pasala nei don khan engtiknia emo chuan kalaron nei le ang che ti reng ani te an lo ti a apa po chuan ti ngai na shelawa naupang chhia anga han hau mi ani to si lo lung oi lo takin a room ngal thina ma se engma soi lo tha in a ringa a soi po soi lo lal so ma ero chuan siami om lo chu eng thol thlak le in a hria a atum lo takin voi khat chu han zalen le ta ni ming than siami ero chu tapin a honga apa chuan I lo hong le ta mo a lo tia engdang waka soi pui lo anu chuan lal so man hmangai lo zia le ati re thei thin dan zong te chu then om khoveng te han hril kwal dan thina eng kho kha chu ni chuang hlei lawa ama siami ta ni ro chuan an in le chunga thil om zong chu lo dang lam vek to a pasal nei ma a pangchan ang le azalen ang khan a om thei to lawa a u than zwala college kal hlo cham chu an khomi dil school headmaster a atanga chu chuan nupui fanau nein ber dewin an in chu lo lo a ti maila apa chula damma se than zwala vekin rowarel to a anila chuan siami te school kalpui thin lal rovi nupuya neya chu enge mo wanga siami te kom hlei thei lo thin lo ni hlau le ngala lal rovi le fa te ho chu siami le afanu lal du ki mi ai ma chuan an lo chung nung to zoka anu le pala chuan an duat lur mai sia siami te no fa chu an chuang ti deuh zok tama a chu wang chuan alunga oi lo na samaya chu ai berator har sa ti zok chu pastor fanu ni si chutia mak chiat to ka ma ni nu le pa in lama han hong le mi ten musit enan lo en chu na ti le zwala ti chuan aril ru chuan zoi in lung oi lo na chan tur muchia si lovin lung oi na tur chu mu thei ta reng lova chu lawa la so ma in chunga hniang nar taka lo kho sa thang an in le lo a pasal in le lo tluk lo taka han lut le chu ei le ina tak ngial po du to ka mutalawa a han bel ber apala alo upa in thlamwan na tla ka ni lo zia te po muta wara achang phei chuan khovel pum pui mai hi chul deuh nup te hian a han muthina chutia lung oi lo na lam hli ra han ngai twa chuan lal so ma thiam lova ve ka han ruata a huat na chu han ti zwal sawa ma se sot lo zia chu ama le ma chuan a she ngala athin urna chan len in then tak na hial chung chang te ngun taka han chut let chuan lal so ma thiam lo chia po ni lovin ama lal so ma a huat shim wang ni zo kina she ta ruma chuti ni chuan tuna ator na le akho har na chu ama in siam chopawa ni mai om em chu in bel du chia lova ma se thlasik wang la ya lal so ma tak salum nuam tak nge nga pangchang taka mut lai te she chhuaka tuna la apa bangla ya afanu nau pangte nen kho har takinan mudun tlan mai sia
aril ru te chuan wai ka pasal ka kalbo sana pasal boki lo ka du le don ti in aril ruwa zo na lo luta engpo ni se ka pasal chu ka tlan bo sana ni lova ama in min ma ni a chu wangin ka thiam ani a han tia ma se aril rudang pakhat a fim zok chuan ni love amak na tur che in nang man chuan lam thata ki siam sakalom nangma le nangma boy nai in siam ani alo tia a han ngai tua chian chuan chu chu dik zok in a heta hiala lalso ma ka huat na em chan tikha athil ti swal wang ni lovin a that na le dua pakai na wangin ka musita ni ti in a heta hiala chu lawa lalso mane na anin chen na chu anula nei lai ni lovin aban san to no ni le ngala chu ti ni chuan lam chu nei lo le zwala chu chuan aril ruwa in chirna ron thlena a in chirna chuan ba na chen ani ngota ma se engma so to si lo ti chuan ming than sia mi ril ruwa chuan ni danga la nei ngai lo na sataka in chut let na chu lo om ta a khoi lo wak chuak lo hong te hi lim taka lo lom tu ama po in pangchang taka panchin lalso ma chu lo om to lawa anun chu ruwa ka ti in thlir tur nei lawa in ti ta hle maya aril ru chung ril taka chuan alung leng tan ta azan mut na a te chuan lalso mangot lo chungai tua nei talawa chu ba ka aril ru ti na zwal tu chu ama ming than sia mi ril ruwa chuan lalso manamak vele anulanu than chingi lalut mai tura arin kha ala lut chuang der lawa khati khopa in ngai zong le in du si kalau she swalem ni chu o ati thale ta lalso man duat taka resign noaya apoma min ngai dam ro o ka thiam lawani nang chu englai ma in thlau thlak che ka tum lo than chingi ka tum bok hek lo to swal ka tok pal mai ani ka fa te he ti zo zai nu chu ka phat san thei to lawani ati lai te chu han she chwa ka chu ta tak chuan siami chuan atlom chengai na kal pui thui lu to kani ti a she chhuak ta zana chuan naktu khwa war hun chuan lalso ma hne na le kha ka thonanga ngai dam ka di lang khati khopa min khongai thin tu chuan ngai dam ka dil phot chuan min ngai dam du nge yang atia mu thei lovin zan khwa ina le khaziak dan tur chu swang to ma se to khwa han war meu chuan le kha em han thon chu ka ngai ang hian alo ngai lawanga alo musit viau mayang atiril ro a hlau thonga le kha thon ziak lo chuan ani leng le ta thina achang chuan lalso makhan min han ko ta thut mai sela te han ti ma se chu chu du thu sam mai ani engma riwa a om theilo tlang kama lo shia dan chuan lalso ma ina chuan milian fa tleirol te an leng du khopa sap lam te inan lama an ri dur ni tin mai ti te han sha athin ur chu in thial ru an lam or te chu han nor sok hi chaka ma se chu po chu swang to na mai engatan ma athil so tani lova lalso ma chuan anu pui chu han vak lo ma se afanu chu sherenga chi thlum te bong no te chin te sa chin te changle changke thlengin vitamin tuile tonic te nen lama thon renga chu chuan nu fa an in nang fak na ber chu ni nge chu ba ka u te pathum le api le pu te nan ngai thina wangin akha tokin aizola kal renga chu tiangan in mu khom chang chu siami po chuan a thiril ruk berani pakhata tin lalso ma po in ngai toilet lo chu ni lo ma se ni tin zan tina in hau piap le in vuak try re chu ha dam thla ka ti ming than siami na lo sha tang devin chu tia a han zalen le ta ka chuan ron hel tu nula chu an bo hlek lova ma se a mei chengai nat na le du na chu atlei rol la ya ang lova anep to chu wangin mei chedang han zon le ngal mai chu tum hlek lo afa te ero nu le pakaran seilian lo tur chu poyati ma se an nu kho sajia kha han ngai to in ti lo thei chu ni in a she si lo chu wangin lalso ma chu in ngai to fel viawa ninga ni voi khat chu chun chol tura hon lain afa te kho harleng chuak du si lo chu inan lo thungui riai hloma a han en chuan a khongai viawa an nu howan omlai chu ang lo hle
alo thlen ve le an o naw thumin kapa laldu ki mi kan ngai to e mai naktip in rin ni chuan kanu te khwa a le ngang u an lo ti a lal so ma chuan a hnial hlek lova adik tak chuan chu lo ngai to ve la ya lo ni nge a ma se fa te ho han chon chai nan a lo kal fo bolom tuna po lo kal le don to ang chu heta lo nga kila ni mai alom atia a kapa ikalang u ama chawalo kala kan kal ve ngai si lo an tia in kal thlen zo do na thu niang chu atia a fa te ho chuan tlo man nga ya e kal thlen zo lo thamem ni an tia in chau don lo chuan ini te ho ne nin kal don nia atia a kapa nangma ne ni kalang an titlata lal so man chan ma chuan gospel thanga an fiam thu thiam ber chuan kanui muzak dewem ni atia an pa faza chuan an nui ham hama chuti lai chuan nurse pakhat alo tlan hlok lal so ma chuan enge ni ta alo tia nurse chuan laldu ki mi dam lova a shokana ni anui na ron shwaya tuna dam doi in an lo thleng chawani atia lal so ma chu phuzoka enge moti takin atha wa amana atha aphanga ma se chu thalo ti ashia a in thunun thwaya akor chung phel banga akhai chu hasok soka damdoi in lampan chuan atlan chuak le ta a chu van lal shwaya te u naw chuan an chawa laldu ki mi local an timaya an lom hle a han thlen chuan lal so ma chuan a fanu te takte chu han ena laldu ki mi po chuan alo ngai ve a alo ban loma chuti pa chuan a mel or boka lal so ma chuan a ka chu han keu anga hai rual loin diphtheria lo ni a thin ur deuh hian ming than siami chu han ena zil tong kam bak deuh hlak hian enga tinge invaron kalpui tlai em ve atia siami chuan a hritlang satle a kan nga ya ama pot le em a nizan thim hlim kha na zwal thuta khowar lama chuan a lo thale a kho ena kan ron kalpuya tun hi kan lo thlen hun chu ni atia anin ha wangti hlavin midang chuan an ron tlak khala naupang na chu hria thiam har takan ni an lo ti thwaya adam le mayang an tia aven na dam doya chiu hun vel lai kha anin ti boy hun lai ani a chuwangin a tu ve po inan lo mang hil dewa an han hria chwa chuan a lo tlai lutuk der to mai a lo ni a lal so ma chuan ama a en kol chu in ring tok lova a thian dang tin an ron phung boma doctor omzong song le nurse ho omzong chu an phek buaya ama saberin anti diphtheria toxinin an han chiwa a rok rol an zai chata thok na dot tracheotomy an voa chu chuan a thok atinwam ngala a khosi ka sang hle boka chu an han ti ne pa ma se a vo lu to kan hlawa doctor pakhat le nurse pakhat chuan an vil renga ma se nat na dangin a ron tlak buak le sia anat na local thui lu tuk to nen an chan chuak zo talawani mishing te hian hriat na le thiam na chu thuk takan neya ma se nun na siam tu an ni lova a siam tu chuan vaivut mai atanga a siam ani a vaivut chu vaivuta boka kir le turani a ati tlata wangin laldu kimi nawa zonga nau pangdu om ber po chu mishing thiam na chuan a chan chuak zo talawani ti chuan ni lai dam doi ina om nu chuan in rin ni tlai dar saria chuan apa kuta apa dam doi in nge ya aboral ta ni lal so man a fanu a chel reng chunga aboral tura han thlir chu aril ruan na nge mai le ama dam doi in nge ya ni a thokte zong po a thian te ve kan ni a in ti pachan chu tum hle a pachan po pachang na ro e ma seril ruwa in thiam theilo na chuan aron mana lung chetak chuan a han au chuak ve roya aril ru tin a zwal tu chu natna ama ngei po ina hria than em naupang dang po tam takalo chan chwa to na nge ya ama fanu a han boral thlot mai chu doktora pumpa a in thiam thei reng lova ana tho na lema e zon ve na a alo in chuan ve thin te lul nen a in du na chu tlan niama ama lema chu in musita tlak tlai lawa in tiani chu ba ka chu tiang van duai na lo thlen thei na tora ama chung konin mun lo dik lo box si nen
aril ru chung ril takha chuan azak wang mai ni tuya bua a aru le thei to lova nun na moi tak le thiang lim tak chuan a fanu taksa chu chhuwa sana thinlung na le in chhir na chuan ati danglam thei to lova tra ngot mai lo chu ti tur danga om thei talawani ming than sia mi chuan a fanu ruang chu ka hon puyang atia ma se chu mi zo dan ani lova ama pa ngei lan so ma ina chuan a ruang chun la luta kum khat tal me wanita mitui ne na chwa san apasal in chu mitui nen bok chuan a lut le ta ni vanler shwayate unaw thum chuan an twar ema laldu kimi local changan in fiam na le anin khwal te lem na bungrwa te chu angai in abom te takte a chuan ala oma ama kutnu ang te chuan an da a an dokson phal lawa ni tam takan unaw za a anin fiam na mun le an nui ho na chu trap thom le lungai na rom ri chuan a khat ta ni pastor tlang khu ma po lo kala a in lo lut chuan somte nun diklava nun chu hei hia top na ni nga ya sin hanti hi du'a ma se chu tiang soina hun le muna om lova laldu ki mi ruang ma a chuan alukhum chu phoka midang pon om ve ni ti shelo angin adinga engatan nge kan lung chhia tang apa nen thleng tur chu vanram twal nuama leng turin angil te lom ve nan ti chu theile theilovina han soya ti chuan a tong traya atun ruang chu pathian ne na hlana chumi zan chuan laina le then rual tha chuan an tlai var puya atuk chol ni tlaya chuan laldu kimi an fanudu tak khovel swal na le bol hlo na lakai lo chu achatuan pa nen lama chuan an thla liam ta ani lalso ma chuan thlan chunga fanukwang chu zu ena mishing nun der thon zia azuk mu a kan nun na ti hia du omin amoi te lul nen sakhi thang ok ang main be sei lo rin lo van duai na hian mi hi abarakhai thut fo mai ani chungnung bera pathian ro puina kum to kan ni kan ti chung hian uiril tram wak khoya emo to swal to ka avalet der ang mai hian keini mishing te po hi thi na hian min man thut mai thin ani thlui lok khan laldu ki mi chu apa ne na alo lenga anung changle azemoi tak mai chuan mi zong ati hlima mishing ro puina top mel thiang hlim le du om na zong a khuma a mu reng chulom lawan om lo ma se vo in chuan nel tlang zinga troi ral turin a chung te le then rual tha te chuan da ya an thla liam ta ni an du sakna puan moi le a in khwal te lem na bungrwa an phum tel zong te chu mishing chau zia le beidon na entir tu lawan ni a thlui lok khan laldu ki mi chu pa hne na lo lenga anung changle azemoi tak mai chuan mi zong ati hlima mishing ro puina top mel thiang hlim le du om na zong a khuma a mu reng chulom lawan om lo ma se vo in chuan nel tlang zinga troi ral turin a chung te le then rual tha te chuan da ya an thla liam ta ni an du sakna puan moi le a in khwal te lem na bungrwa an phum tel zong te chu mishing chau zia le beidon na entir tu lawan ni a pastor tlang khu ma in mi ten vanram mor an ti ngot thin te chu lungai na le room na ina khata lalso ma doctor ni na le thiam san na te chu furtui chia zok thing tuluang ang mai ani a tangkai na reng a om lo ti chuan hun kal zel chuan laldu kimi chu a chung te ho hne na tangin a hnuk hlatial tiala chuti rual chuan thlasik ni po chu vot tial tiala chu thlasik ni in her danglam zel chuan ni danga an hlim na ber Christmas ni po chu aron her nai tial tiala chu ni ro pui urlok chuan nula tlangwal naupang pitar putar mitin chu a phe tin an phe huaya ma se vanlal shwaya te unaw thum tan chuan lom na ni ozong ani lova mi ten an lom na sat po le an ni unaw thum tan chuan an tra arwal ting mai ani lalso ma chu in ti pachang takina in cheya aleng chuak boka ma se anun ziding taka kim lo na lian pui om tlatina sia a chu lal du ki mi thi chung changa a in thiam thei lo na khani theihngil tumin thil dang te po han ngai twa bok ma se a theihngil tak thei lawa tin theihngil chu du po du chia lo
afanudam lo khadar kar somni le pali athin urna le athunu don lo na in alo nol bo tak chuan afanunun na po chu a nol bo ve ta ani tin ming than sia mi swala a han po a huat na chu lo so sanga amak chwa nia avotok talau te kha a in chir ruma ma se engatan nge ni to ang chuba ka laldo kimi ruang bulaming than sia mi lung chiat zia le acha hla zong te kha han ngai to chian kau chuan dikina in shelawa chu zong ai chuan ming than sia mi in chir le lungai mel kha a han ngai to chianin angai dam lo thei lawani chutiang thil tu lova aril ro man boy fo lai chuan Christmas ni chu lo thlenga akal le maya mi pui Christmas le kum thar lom zimup te chuan aril ruwa muna nei ve lawa afapa ti pathum tan chuan kumdang zong a in poisa po seng hnem zoka an du zong an soi thoi lek chu leisak lo po nei lo ma sian ni pon lim chuang lawa lal so mangai thalau chuan shwaite valeng chuak ta che u in thian te va kom ula va in ti hlim ro u a han ti te chu engma in an chang lawa a chet pon chelo ni khat chu kum thar nu chol ni ma saberani a an chung kwa chun kho har hle a la lom zwala kum ruk mi chuan kapa kanu ka ngai e mai I ko wang u atita a lal so ma chu ngoi wanga a tong to don lawe moti nuwa nudang in du zok lom ni a han tia a fa te chuan mak ti om zok takin an en thap maya ama lal so ma chu zak zok leka gospel thanga chuan kapa nudang an om thei nga yem ni a han ti le a lal so ma chuan eng ma ina chang lawa a in siam soka do kana apang par da buk tak chu la a phona a chuak ta a chu chundar ni velani tu dang ma tel lovin lal so ma chu thlan mwal lama chuan aliam thla a lal du ki mi thlan chu zu thlenga chu ni chuan a voi liam ni atanga tlo le na ma saberani ni chu kang tha et ot hle a kholai lama mi tam ngai to in thlan mwal chu lo re wonga lal du ki mi thlan chil na leivung chu pong thara achunga chuan pangpar hlui to le la thar deu te chu oma lal so ma chuan a voi then khat chu la khoma a aya chuan a pangpar thar kin chu da a fanu thlan bula chuan a kho har lung leng chu han ding wanga aril ruwa chuan a fanu thi na chan le a in thiam lo na chu lo lut le a ma se ni danga ngai to dan ang lo takin lal do ki midam lo kha lo thleng ma deu se chuan kati dam man tur ti lovin o an nu fa a ka not chuak ta kha not chuak lovin ka thin urna kha pai dai ta ila thin urna ti pong sang tura ka zurui na te kha ka tlin lo wang mai ani a khang te ai kha chuan zin bo ta mai la ma ni le ma ni kha in beng dai ta zo ki la chuan ti hian ka fanu chu mi zong hlim lai hun nuwa ma hian ama chawin he mun re taka hian amu bik lo tur atia aril ru in chir chuan o beng dai thei lo kha thin urna kha lal du ki mi tan chuan thi na alo ni ta ni mo atia lung che tak chuan a tap le ta zoya o ka swal wanga ka fanu poi soi ve reng lawa han thi chu enga tinge aswala hi ka thi zok lo enga tinge poi soi lo mi thiang hlim ka aya athi a han tia chutia mi tuinen khwa po mu tha hlei thei lawa om lai chuan lal do ki mi thlana thing toya siam cross te takte chu han ena chu poi soi lo le ne chha na twar tu te chin chha na ni in a sha a han in chut wanga a thin lung chung ril taka chuan o ni chia lo ma se o tluk deuh tho chiang hian ani taka sin miswal wang hian poi soi lo thin lunga thiang hlim te hi an thi cho kani hei hi khovel nun run thlak na chu ni khovel le iswal wanga ka thi na hi engtia rei nge ingai tha anga he thu shefia tur hian eng anga nat na le lungai na nge imamo don ti in a thin lunga chuan ron in soya ti chuan lal so ma chu fanu thlana chuan a thing thia a fanu tra po ni to lo kunin van lampo dak ngam to lovin o lali su miswal kani keima awangai tor na chu ka hre chiang ta e tuna nge hian I hmangai na eng chuan min ron chun tlang ta min ngai damang che o pathian thin lung chhia le in chhir ngoi te hi musit lawa
izir tir na thumak tak chu vo in hian ka hre chiang ta I chunga I chung chawa thil ka ti swala o ro rel thiam lalpa rowi relin ka chunga hian za ngai na nen ro re lang che kei chu mi swal thiam lo chang ka ni sia ti in aswang twa na chu aw chwa pui ta a anau pantet la ya ta apa in shil fia tum thin angai twa chin do ngai lo Krista chu mi swal te ta na thi ti chu dar kar nge ya chuan a zu hre chwa ka Krista tlom na chu afanu tlom na khan aron shil chiang hle hian a hre ta a anau pan la ya chang von angai na po hian ngai lo chu aka atang chuan a buakin a bo chwa ka orol chwa me vin atong trai na chu cham zela o pathian keima a hian thin lung thiang hlim tak siam la ka ko chunga hian tharau dik tak siam thar le ang che o ka fel na pathian ka ko hun che chuan min chang do na ni ti ka hria e ti chuan he lungai na himin lak bo sakla tharau ti nuamin min chel rengang che a han ti chuan anung lama tang chuan zoite in o chuan amen alo tia ale hoya han en chuan ming than sia mi chu lo ding renga engla ya lo kala abula lo ding nge ani a shelo ma sia ma ang bokin chu lungai na chuan chu muna chuan ron hrai ani ti chu hai lova ti chuan soiset set lovin ming than sia mi chu kwa a tap chungin ming than siam min ngai dam ro o he lungai na hi ka ron thlen ani atia ming than sia mi po chuan orol chwa me watapin ani lo lal som keima swal wang zo ka he lungai na hi lo o mani min ngai dam zo kang che atia ti chuan lung chiat na soi hlei thei lo kara chuan ngai dam indil toni nan ding don ta renga la so ma chu tapa han banga amit tu ya ro hola ming than sia mi chu han ena ani po chuan chiang takin alo ena zoite in I ho to ang miang kan fatin min ngai to sin a han tia khodur kara chimba la zam ang hian lungai na awanga ming than sia mi tap po chu amit tui kara chuan alo nuya soi ngai na po shelo alom lutuk chuan lal som ati ringota lal som a chu han bana ani chuan alo poma ti chuan an nu pa thin ura in then to nu chu lungai na chuan thlan moala chuan ron hrai do na an thin urna le an tlom chengai na chu ban sanin thunhai rol le in ngai tlomin an fa te takte an hmangai em thin laldu ki mi thlan chunga cross bula chuan thin lung chia le in chirin thutiam tharnen anin pom le ta ni chu January chol ni masaber chon nu hera chuan chu thlasik ni chu engdul neka van chu thiang ema thinglim te chu dum deuh ngola apia ral le lamvenga Christmas le kum thar chiak to nu nga ya zai khom chu an za ya tui ema khwang ri chuan an che vel ram ngo le anwai lui dung chu khok ram rama lal so malung leng chuan an hlasak chu han ngai thlachianga kum thar le Christmas la pon sa to chuang lova lalung leng a piang chun sa a chuta a han ngai thlak lai tak chuan kawa bo san to long khovela hian ka hmangai kalal ka chandam tu o I tharau thiang limin min hruaila I mel du om chumin hmu ti ro ti hla chu thiam tak le tui takin an lo rem tleta atop ta ngai thatu zong chunga lom thu ka soi le a thon thu dang min lo ngai thlak sak zel turin ka ngen le a cheu